lo nei lo pasal tha khotin thanga bung som le pangana phai pui pasal tha zaka pachuan nang himo pasal tha in ding lo lai an hnung lama beya thang that hlawh thin chu voinia hian ithil ti chin ten tak chu kati top sakang che voina tang hian karoi bol to ang ti in aw lo maya thangte chuan dor le thu tak po thlir ho lo pasal tha nia in chhal ve sati mai le dor po thu tak khuka khupui hloi thin kopa ngai tu na tlem pasal tha ni tak reng ka thle nem an lo ti re ve khau maya zaka pachuan nawa ka kong dal chu thina ni ti hriang che ti in a chem chu aron vilik phengal to fo mai thangte po in a che dan chu uluk tak mai chuan a lo thlira a pen zaw zong te a ban sei zong te amit khap dan te a taksa ruang am le pian zia te tang chuan mina mai lo tak ani ti chu a thiam ngal maya ma se a ve khorawang chuan thangte tan olzote a be theina chance a thario maya zaka pachu rontlan phein thangte pum zona aron vai te zor mai thangte chu alo to hnung hreta mit ngeya mutu te mak ti khoparang chuan ron dok chuak le ngal zokin zaka pachim vai tangin siam rem le ma chuan a veilam pang ban bul in vona la ya chuan alo sa sakheng maya a oi tang hau hnop mai bung hok lovin a zak vunin a order der maya zaka papo atre tur maya a thunghal hnop mai boka nawa iti tur chu ronti zo fatte kha ichema hriam tok lo nge tin a sem chu thangte bula chuan a the pheya thangte chuan inun na chu ka zu sakang che thudik i hriat ma chuan i thi ka phal lowang tin ro chhang thunga thangte chu hoi kwalin tunge thudik la hredu dang in omem anti changpak maya atu ma chuan tik po tinga manam lo khonge indal fa pa chu ke ma nge hian karon jong chok tho don kalaka chuan a beru rei lowang hetiang ang zat nun na ti top turin le heti zat liam turin in lo kala hetiang thil la thlen ma khan uluk taka thil lo ngai to ma sak tur chewania ma se eng ma ngai to lovin kemin tha chak em in lo kala ma se top chu in hriati ti in val pawora chu awamela val pawora chuan in pasal tha khan a thuzuk lawang chu mo antia zaka pa ero trong thezia zang ani tolo thisena hlau hnem to lutuk ma se val pawora chuan thudik soina hun ni a hriata wangin ti hian a soita a lungrang alfa paten kandal fanu anron rim dan le lalfoni in hun alati ri lo wanga alo nar dan te lungrang lalfa paten tak chuan hrethiam du lovin aruka anlo ru chho dan te konglaka po kutan thak zia thule adu lo chung meichi nem jok lo khoi khem tum tu te chu kan pasal tha thangte hian lo muhlovin kan lalfanu chu min chan chu sakta a chu thilom ji ani indal fapa dot pho chap awanga nunna chan tam to je hi anti chuan lungrang mai nilo athurwal pui kho pathuma tanga tlangwal lokal te chu lungrang al fapa chunga chuan an tinrim ta khop maya po sum vek an du vek maya chutia an rik mum lai chuan thangte chu lo tong chuak vele in voina hian thudik in thetoa thudik tangam in omni chuan kanung min zui theyang ma se dot la tan tatin om chuan helai mun hi in thana ni ngalang ati chuan cycle lamwal pa chuan ni e thil kan lo hriat fu tok lo wangin he thili kan ni tasia nangni pon min ngai damula dot pho chopa hetiang min on tir tu lungrang lal pa chu keima nge hian remna chu ka peang thudik chu zui turin keini kho chu kanin pe renge aron tia khodang te po chuan anin pe thu an soi ve ra sap boka ko po war chiang ta hle mai chumbo zol chu mi ruang nen thisen boze zuit boxi nen banbung kebung lubung angrang te chu alet rem rum maya hein be na hi ahun la rap thak na sab bera an soi fo chu ni anin be na mo zol po chu voini theng hian thisuk mol anti phat hialani achan po thangte te kal liam nu chuan khwaljin pathum te chuan chu mol chu rom kal tangin mol khat ta thisen lo tin murmayan mu chuan anjinga pakhat chu thisuk nain alu hai atua zon honga hial khopin awmani chuta tang chuan thisuk mol anlo ti ta ani ome tunma chuan
ramwak le hetilai paltang te chuan amun remin anom em awangin chawlhnan an hmang thrina tumhnu erawh chuan thawm engemaw hriat ani tak fo awangin thisuk mawl chu tun thleng hian chawl an awm tangai lo ani thangte te pawh karkawnga zan khatam riah hnu chuan lungrang khodaiah an thut awang mai a hma dawt awanga inhmel mak te pawh thudik awangin an in pawh ta em a an in fiam bora a tua te pawh chuan thangte chu cherang an ti in sual thiam an ti em mai a an ngai sang em vek mai ni a bula awm nuamin a tlawm ngai bawk si a bula hun a hmang thei ringot pawh chu mi thenkhat chuan thamawng takin ka thi thei tawng an ti hial ani lungrang lalina thung chuan phaipui upamin saichal upa le lenchim upa te baka lungrang upa ho nen an naute lo ho ngakin nena lom dan tur chu rui phur chuan an lo phul pui hluah mai a chutia rui kai deuh tawh tawngin chu nak lai chuan lalin ko zol tang chuan lungrang lal fapa kan duh tia out home chuan an ti tikal lai pawh a chawl tir chiang hle mai chu vele leka pui lama ron chuang suakin lalpa chuan hei enge thil om zia ni ta hei enge an thil ti hi tiin a thian khodang upa ho chu an mela an ni la in enge om zia an hrebik si lo nakina chuan saichal valupa chu ron tong suakin a thin rim bawk ani i fapa duat phawt chap awanga kan tlangwa te thisen phuba hi kan la dawn khonga i fapa om an ti tuar mai a lalpa chuan chu ka fapa chuan dot soya itina emni entinge dot soi ti iron soi thei ati chuan heta hi i huat em pasal tha thangte pawh ome an ti taka chuan lalpa chu ameng phok na sa hle mai lalpa chuan engmaw i soi enge thilom zia ni ta ati chuan thangte chuan thudik i hreduni chuan kan hril ang che ma se thudik chu keini soi ngai lovin i fapa nge hian a hril se sela a tha zawk ange khonga i fapa chu om an ti chuan a fapa chu khua lu om to ho lo mai an han zon yel point alo tlan bawm man hi lo ni a chutia thudik soi tu tur ber om tak lowa chuan valupa vora chu lal le ko puilama chawin lal le khodang upa te mi pui ma a chuan thudik chu soi ta vek mai a chu vele lal ina boina u chhuak ngala len chim upa chuan mani fate diklo na wanga kan tlangwal te hetizat maina nun an chan hi kalung oidon lo tin lalpa chu alo tin teu tamai khodang upa te poni ve tho mai dot awanga hetiang anga an thleng hi an thin rin point ti em vekani thangte laka chuan ngai dam te dil thale in samtham lam laka po ngai dam an dil boka chutia anin ngai dam tak nu chuan an kal chan ber lal fapa om tak bok si lo nen chuan zan poriak talo chuan thangte te ho chu an ho le ta a lungrang lal fapa hming le na chuan thil thleng lo hria in alo tlan bo de chuni in poilal mang chhuma chu belin dot gel ngan taka an chung sang soin ama mang chhuma ngai po pasal tha thangte chuan tha atum thu a pho chop zeu pe chu mang chhuma lal tro te poisak nei lo thin rimna a kai chuak chiang kher mai le tunga chu pa chu ti in pasal tha sangkhuma chu a kau tir ngara sangkhuma lo then chuan he kan lungrang lal fapa ni hi pasal tha in ti thangte ten an la in din lo lain an khwa be thutin ama hi arun po chuak thei shama keima po min zon chu a min tha atum nge nge a voinia hian inaute shroin pasal tha thangte in ti chu wazong chuak ula alu hon lo chuan ino le turani lo alu ilo hon chuan upa ngalang chu baka min tha tum tu chu a hmel ka hmu ve du reng ani a hmel ron ti selola voini la hian chu ang che ti in lungrang lal fapa po mundanga kaltir to lovin a ina chuan a chen tir ve ria chutia poiral lalin alo chantak vewa chuan in ti thei tak le in ti rem thra tak chuan anui ver mai ma se nui rengem kan riang chu thangte chu tunma chuan thanghmel sia tin an lo thlar em to thina atu mai po chuan thangte hmel sia te khuwa ka kaldon an ti chuan tlang lama an kaldon ti an tha thiam mai thin a hmel chiat na hi alo hming than pui to hle thina a hmel chiat je en tur chuan a hme pa in an khuwa chuan mi kholan nei fo thin reng ani chu wanga thangte po aramlama tap chot kha ni renga nima sela tuna chuan thangte chu chutiang ang chuan tu manam tha to lo a hming ringot po thamon na ni to a
naupang te thleng chuan an hria in naupang in buan na te chuan pasal tha thang te hming in vo in an in chuan in sual fo thin ani lusai khuwa mai ni lo poi lo ram thleng chuan pasal tha thang te hming chu a thelo fa po an om to me lo ani midik le tlomngai re theile pachhe ta na englai po a ding thin midik lo te ta na mi hlaom mi huai sen boxi chirang em le chak boxi fing em le ro rel thiam ti in an tha theuh to ani thangte te lo hota po chuan lungrang le athurol pui ko pathum te ne na anin samna lai mol zo chu an thleng ve le der to a ti sen khang po alo la sen ni no mai an nuwa an chet vel na an mu le po in rap thlak hi an ti hial ani chumi nu chuan an kal zela tlang lam ram rian thlenga thangte ero chu a thian pa sai moya kan tura kalatuma wang chuan tlang lam kong lama chuan ama chuan a kal ta vok voka a thian dang te ro chuan an khuwa sam thang an tlang hala thangte po tlai chhelo tuk lawa chuan tlang lam ko khot chuwa chuan a ding tawang mai aril ruwa chuan thil tam takalo lang hal uara apa chu angai vong maya fasha a siam tu le an lal paro reng chu alung hi adam thingai don lovani lai ve chu boral to a ma se athural pui ro chi ero khong e om ala jong chu kang chu thil dang ngai to a thu teng lai chuan fe ho nu nung ho lo ho ten an biak ta ka chuan angai to na ta chu har zokin thatak chuan lo be ve soka fe ho ten an chuan an kho chung lam pan chuan an in zui ta a thangte chuan sai moi te in lam panding hal nal nalin sai moi te na thlen chuan mi khwal an thlen theilo te an zota an thlen thei tu an lo chan ta ka chuan ani poluta alu vele sai moi nu chuan he nangla ni reng chia eng thil nge iron ti vel ati pa chuan sai moi mut lam panga chuan pheim hei I thian pa thangte lo kalani ati chuan sai moi po aron thu chuak vu tamai thangte chu tamphei ve vatin adom hal fata anan mu chu anin ngai bok nen an hnukte ulo chawa kholena po thangte local ti hria in sai moi te na chuan lo thleng fata ani po anudam lo nen a boi thei viau mai an han in mukhom le chuan hlim hle maya thangte chu sai moi chuan damgoi ai puin angei zoke anti pa hial ani thangte po sai moi te ina chuan in ngatin an thian thum chuan an kop le rota sai moi chuan thangte local alim pui boka a tha chak khop mai rampara chungchang te soin kumin chu palai po thlak ngai adu thote a soi siama anin nei theidon ni phei chuan sam thang lama ron in ben bel mai te du rum mai ma se ama ala chak bok lu tuk lo nen ma han lak ngai na vak alo omri lowa ngoi lama an ram tang ri tamai poni kholina chu lo tong chuakin kan thu dang lai chuan tunlai hian poiral an lian hle ni in an soya song mun hak te po son runan hlo wangin poilal hena chi an pe ti thom a om ni kha thangte chuan alo ni mo an soi fo maya kalo tha chiang bik lo nangin an lo du am wang ni hmel an khorona piang te ron lak sak vek zel dana chuan lal du am tak zong ani karing ti in lo zom ve boka sai moi vek chuan handam thai a chuan han du so te hian ya ka chak ni du am wanga hetiang anga thil ti hi kadu baulo baka ke chu hetiang poi lal kota kan tho so sa pek ta chu katum te lo mai ati ve boka chote tweet takan ti lai chuan khwa polot lai tarui mai nularim tur shave hek lo chu an thiam pa sai moi dam lo bula chuan an tap ni leng zan khuara mai zong ani bere kar khat top mai a cham nu chuan sai moi po thapa ngai ta hle mai chutia kal chan per lo dam ta ka chuan thangte po hon zairel tha hri ta wangin atuk le lama ho tur chuan a in bos ve sai ve ta shama homa zan chu an ti na a chuan thil dang leng me lewani rampare le moi pui ringot mai chu an khel zan kho thak maya sai moi chuan alung di ta na ro em thino zet mai chu adam thatwa hunram chang om fele kalo kalang ti in tiam nan a thian pa chu a thon tel boka zanrei tak theng chuan an komin an hlim ema hun kal deuh se sairam chu a chak thu te soi chuakin remchang masebra an thian thum ba ka thangte te khotar lama thian te nen sairam chok tura ti in zan chu hlim takin an hmang rol ta ani thangte po an khuwa thlenin karni lai liam le to a zanlama ram pari nen moi pui nen mam pui nen thingpur tura anin soi angin thangte chuan kot chuwa
thing purpui tur te chu lo ngak wang to a reilo te a lalfanu le thian te pani chuno tlang ve ngalin ram pare chuan kha I ma ve ilo thurei to em khatlai tol tuka tukin kalo man har dewa thian te karon ti khotlai to vek alo male tia to pa te soi mul pa chuan an ding ve deta rei vak lo an din khom nu chuan an thing phu na tur bom shro mol lampan chuan an kalta a an kalfo to na ni wangin ha chol na tur bok te an siam nge nge a nuam hin ti thei em ani thangte bola om hi lal fanu chaw ni lo a thian te po hian nuam an ti thim le a chakai khorna at hian zo hian tum utut fo reng ani thangte chuan thingte chu kitin an tan mola atan zo chuan an phur tok tur omang chu ek le vek boka a e zo chuan ama putur thingdem fe mai hi ala boka chumi zo chuan an boka chuan an thu chol ria mangpui chuan thianu rampar ente khitila thingding ro khu izuk en chiang tiang a tha chuan nak to ka kan phur le hlo do ne ti in a thian te engma soingam si lo in ngai em si te chu hun pek pain an zuk en ta a chutian kalta chu mangpui chuan mi thia jok ma ni ila engkim hi ka hrilangai ni ani lo chuan ani hi chuan engma soilul lawang atira urawa anakina chuan lalfanu chuan I englo soitur shawak bi kheklo thangte mana lungrang holaka mention sokha asan pain lom thu po kala hril mi alo che in ka hria an ti chuak rama thangte chuan lom thu soyangai hleinem lom thu soya be se wanga ti po kan ni hleinem alo tia soitur wang le kher to mai lalfanu bok chuan kalom lu tu kania an ti le rama chuminu chuan za thelo chuin thangte biam lu te inem an ti chuak phong maya thangte chuan te ulo mai keini chu tunge min du ang eni te lul hi ti in lo changa lalfanu vek chuan du tu che umta se entin nge iti ang tinan zot leta thangte chuan min du tu nong lawang ma se min du tu om ve ni phot chuan chuba kan lu ka tan om lawang atia lalfanu bok chuan thangte ka du lu tuk che sin mana tang to in ka thin nunga hian I cham reng thina ma se min hoilo nia ka theta wang hian ka soingam lo thina atita ka chuan thangte lom lu tuk le lai lu tuk ti ngai na thelo chu bukte tang chuan chuak loka thing putur chu awatan sok sok ringot ma lalfanu ni zalo tuk lo tlan chuakin thangte hnunga lo be thopin ka hma che anti sapa buk chung lama in kai lut le to in ton ngai lo thil ti taka thangte po khiang ra tla ang main akhi hui rang maya ani na taka chuan lalfanu hi apiante a hmel te le anulen lama te ril ru thata te thil dang dang apo lalnu te khum tu wal zong song te duron lanu te enton putar te hisap ron pitar te tilim tu nau pang tengai nat ron lalin moi tu akhoti ming tha tu ani bokani asoi orde phei chuan la sinula ai poina thae anti fem thu thin reng ani chutiang ansu ani wangin thangte hian be sengam lo fo kha ni renga ma se tu na chuan a be sengam lo chu ata alo ni tareng mai ani poi pasal tha sangkumale a hote pathum po an kho opte fangkolin nuaman chen le to a tiluina wanga poi fa paino nol pon om nok mai chung ta hele chuan mizolal ta thina te remin poi lal mang chuma chu a hu hawa be an chak thu an soi fo thina ma se hoi hot tu tak an lo nen an la putin lo chawani ma se na kina tria koma poi lal in zom khom le mizolal in zom khom te indo puipo an maluka an tongdona chuta chuan ani mi zong sogin pasal tha thangte chu pathian ang hiala an biak tak ni poiral tlante wanga tor tu ta chuan pasal tha thangte hi an ril ru in an khole avong phong thin ama lamu I lo te po in an ngai em vek maya heng mitran puitur hian ke pen hun ala nei nge yang le bung som le parukna luseil ta chu poiral awang chuan an boi hle maya mang chuma chu du dam dana che in a pasal tha te an tal kol vela poi pasal tha ten nulai amo menu ani emo poni se poisak nei mi lovin an vai ma mi mai boxi khopakata an lalnu po poi pasal tha ten an chul nge nge a an thlawang ho piang mai te chu an that mi mai zel boxi chuwang chuan mani fanute mani no puite sahim na zongin mun san sana an pem dam na sa hle maya chuwang chuan pasal tha thangte laka be se na
an ni sangin samthang khua pem lut po ni tin mai hian anin do chut reng maya thalia liam mi chuan samthang khua po hi in zasari an ni hol tamai zolbuk po lian thahem hom pahni an sak bel nge nge ani tlang lam khua po an pacheto bok nen poilal mang chhuma hnena rum ai chuan ti in sia pek an rel tarup mai sai moi le kholina chuan an du lo lem maya an lalpa hnena chuan kalin hetianga kan tho chho leo leo an du anom ma ka hetianga an du du an ron la an du dan dan an ron ti hi keni chuan kan rem ti theilo ni ti in lalpa hnena chuan an thlen ve boka ma seral pa chuan tuang lo ti changam tat lo ani run tok zo chok bok nen a khua ven himna chun ni a hria in chelo pek chu thaberin hre tlat maya mishing aya chuan om viau bok si ani heti lai vel hi poiral an san hun lai takani bok si nen a pasal thaten du lo engma se an pahni chaw chuan hne zo don lo ti chu tlang hret ani bok si engtin nge ma an lak zel don i lo thlir zel photang lungrang lo fapa in chutia poilal mang chhum du sakna donga fapa ang maya enta chu a hoi sang le zol ta khop maya atu te mai po chuan an za em vek to maya papa lopom tu mang chhuma chu tu te poin an hlau tlon an fanu te po uingam lova an hnenan pek fo thin ti thindi man hlau em papa ni tlat to ani hengte wang hian thangte chunga papa lak dan chu alangai tu re renga papa lak po ol sam sot don ni hria sam thanglal fanu chunga po papa lak du na lian takani bokani lalmang chhuma hnena chuan nangma tha tum tu che ala tam sum hi chuan ke chu ngai that takin kom theilo ani ama imiti tela in thangte hmulovin anon kirsan le boxi chuwang chuan he pa hi thi phot lo chuan khanga yangam theilo ani chuwang chuan a thi watangai chumi tur chuan samthang kho a pasal tha pani tirila thangte chu thatsela alu po ron hon ngal box so se lalfanu po ron hon ngal sela a thang ti in khem te ti fui por te ti chuan poilal mang chhuma bula chuan a soita anila poksa payang mayanin ater at mai ni e adikani tuntum chu kapasal tha chhon kimale sang le te kal sela a thang sam thanglol phonu po ron hong ngal se tlango pa kapasal tha ta chu lania local torin pasin ngal te ti in tlang out chu tir chuak zui ngal zata vanei siamin kan ti don nge sam thang khwa lo pem te ka tang hria danin ro chila chu murlen kho a chuan om ti thu thangte na hria chu aril ruwa apalo lang vong maya kapa idik lo na ni mi lova dota puchia inun na po lut mi lo tu chuan aron zui thoyang che ti in kolani ta tur chu thirin apa puma lak theina tur atana makhat chu eng ta wang maile zanlama chiang taka zo china thadon ani chu ti in anu chu siam chu por el awin a e chun zama choi lai chuan anu bula chuan aro chila po murlen kholama omni in an soya naktuk mai hian kalchho ka du ngal mai dona chumi tur chuan zaninama hanzo chian thain ka hria tin anu bula chuan a soya anu chu ngoi wang fanga thangte ni e hun lai khan kanat na le ka som na kha ka ngai to kir le po hian nimin ang mai na thar rang thin ke chon kalro kalsu ka ti don lo chia tangwal chile thar rual ni a tuliti choni thu ni ro se aloti ta ka chuan anu rel ro na a kai chok zo tak yal dona hria ta wang chuan soizum du tabik lovin akham ta daya akham te thu pa chuan kanu thil chin chang chian le zol turin ka hanzo chiang tin chuak zui ta a mang chhuma pasal thate pani chhon ki male sang le le athu hruai te pangat po samthang pandin bang pangin khothum ngotanon kalpel to a thangte po murlen atanga ron pem te ka tanga hria danin khon bol upamin te belin akho che vela po in bon chakti in lu hre ve a lalpa po in ati thalle ani ome thangte chu ain ngai to na sahle mai athiante asil don nge amaina kaldon ti chu angai to na samaya an chung ko boina wanga midang han boi tel tir chu a hre viu maya ma se thian thate an ni a local ve don lo ma sela sil thia chu thati tata wangin tlanglam apal tlang don tho awang chuan han to hrim hrim chu du a zolbok tlangwal rek te po tu ma an lo la tho ma chuan thovin mur le lam pan kal tur chuan in bo se so sowa akal ma chuan apu khotin kai chu hrir hriat ve tha a hriat awangin zingkar a chuan avalenga
apu polo tho to in tap to la vai lo alo zu khurum rum maya thangte chuan kai va tho ma ve tokin chu vate hluta apu chuan thangte nangini mo local ro enge jing thang thanga te local tak ti in lo chhom ve mol mola kapo thil poi mo deuh sei pui tur chen kalo kalani ati chuan apu chuan eng thu ange ni a chutiang anga poi mo te chu ti in lo changa thangte chuan apa chunga kut thak tu le anjinga pakhatar dam thu le chupa chu murlen kho thu te murlen kho chu voina pana tum thu te apu chu hrila apu chuan ani mo ni eng poni se ithutok na ni chuan a tha ani mai atulani phei chuan kan tlangwal ten an zui the rang se ania ma se thangte eng po tok thei inia lalpai sil ve te phodang ti in alo changa thangte po chuan ni a thalom puten en ti te hi chu a thame nge zera lom alo ti ve a lalin lama chuan an pu tu chuan an phei duna lalin thlen chuan lalpa po alo tho to in mam pui point kota thingalo eka zik taka lalina thangte local chu mam pui ngai chu a thalo khop mai ma se enge phei chu a hre chuang hlei lova alo pong ngai that lo em rot mai ni lalpa chuan nangni pu tu chu in va ma ve lo thu ro u eng thu le hla nge ni tangai alo tia khotin kai chuan ni hei lalpa kan fapa hian apa chunga diklo taka kuthlak to te zingami aladam kha murlen kho omni in an soya chumi chu han chian tura han kala duwa I thum mulo akal tu thalove ti in kanon jing kal tok mai ni ati chuan lalpa chuan ani mo kapasal tha berina tula ti chuan a tha ni mayang khangaya ama zui tu tur po tol ni chuan kan tlangwal te po an phur khopin karing ma se he thil hi khole kho in hmel mak thena thil ania chulo renga lo ho tur yum to lo poni the heng thil ti tur hi ka hriat pui rol chin ka khole kho borok ang zonga akal unan hian tim kur donia lung takin kala I pap wa po chu han lange ngei donia tin lo tha a chu pa chuan mam pui thing ena chuan ding reng rona mam pui chuan lo meng nu na samai kallo tur chuan du hle maya ma se eng ma dang soi lo chuan kalo hole thoi don lom ti sap chung chuan in lam chu panta a in a thlen chuan anu chuan a ken tur vel te lo siam fel sak diam to in atum ram mulen pan tur chuan a chok ta hala tlangwal chak tha ti taka nili ka nu chuan an ko lui tlang lam ko chu a chuan a thowang to a thlante la inu chuan a thian pa sai moi te in lam pan chuan a in sir chok le ta a thian pa te na wa thleng chu sai moi chu lo lom em maya hun rei tak in mo to lo ani bok nen anan in mu chu tu dang hi an ngai bik lo ni an thian dun chuan kholina te in lam ma phein an phul hlut maya khonge kan kaldon hain zota thangte chuan a chung te to kwal tura a kaldon thu te soi ve bok ma se a mera chuan thil ve nei riawa an theta wang chuan aruk tak chuan an ngai thalo hle maya an han zola in angai te bokin chan an mu silo chumi zan chuan an thian ho chuan khoi dang ma leng lo chuan kholin tin a chuan anom khom le a zol bok po khai talem lo chuan an himu khat hlom bok nen kholin tin a chuan an riak khoma an khoborek ta soin an ti ti na samaya zanre a chuan lo mu hil ve ta hloma thangte ro amu hil thei mai lova saimoi ta soya lalpa in poi lal hena siap pedon ti a ret pe chuan a khongai na ru po an tar hle mai chotia asung to na ram a kom mel lai chuan entik lai nge lo muthil po a hrelo chuan alo sing zui ve ta zinga chuan ma taka thovin thangte kaltum chu a thian te pani chuan zui ve chuan tum ta tlat mai I chung te to chuak tur po ni la kan kal ve don mindang theilovang an ti tak tlatawang chuan thangte po in dan ena en to bik lo an nar thei don chung lo a hriat awang chuan an kal ho ta nge nge a kalkonga chuan thangte po chuan an kal chan ber po je patrol hriat tak lo wang chuan thilin kim chu a hrir ta veka saimoi pek chuan chu kan hriat om ngoi de kan kal ve na om ngoi ni chu enge kan laka I zep khang la ni ka in thasnge te tiamoni khorana omta ka wanga hetinga kanom don ni chuan keni po kanom thiamania anti thiam hlaka thangte chu how to ti chuan an zil hlak boka zanam ri bak chu cholowa an kalani boka an kal chak le mai murle an ram chin an pel na po alo thui to viam maya chhon ki male sang le te po
an ap chin khuwa chuan an vok lal len hai hle mai an man mo vak lo bok nen sam thang thlenna po ni som chuang lai an hmang nge yang le chhon ki ma hi pasal tha te zinga cherang le insol thiam an nei te zinga mi ani a sang le po insol a thiam ba ka silai ka thiam em mai ani thunga an ni hi chu sang khuma ang em hi chuan torot lo ma sela thi re ero an nei bi khau lo an ma oma piang tele an ma ni chau zonga oma piang ta chu an that mi mi re bik lova in malbe na apo an thian te an chak don lova an thiat chuan an thian te be pui te chu silain an lo sai thlomai thin chu tiang nga dik lo tak wa che du zel awang chuan an la ka hian dik taka thil ti hi har em a he tiang nga an che thina wang hian in malbe a chu po an om meu lo ani thang te ta thian ho po mur len ko kot chua tang chuan kho chu chuanin a kho thleng vel tele anin sakdan te chu thlirin a han thu chol fanga an thlan te dai tak nu a chuan kho chunga lutin in lo ma sabera chuan thlen an dila in chunga tang chuan nuwala tak mai alani ang ti a o tang chuan riat thei maya thlen tlak po khani don em ni ke ni tin chung te chu ma se in thlen du phot chuan lo thleng ro chome thale tui phei chu kan hlui the ha olong chu kan e ang in e ven yang so ti in lo chona thang te thian ho chum chuan in chung chuan luta chutiang tlangwal mina mai ani lawang ti a hriat reng upa te in le mitha te in po om renga ani non chong kai chu alo in thasung em maya an thlen an nu bizari chuan thutam umal po kan nei lo alam changa piang khan lo thu ro alo te thuaya bizari chuan khoya kal tu nge in a khoi ko tang lo kan nge in ni ati chuan saimoi chuan kini thian dun kholina chu kokin tlang lam ko tang lo kal kan ni a he kan thian pa pakhat ro hi chu samthang kho ni thunga tina hming te chu a soi dia thang te hming chu kho a polo lar hle mai bizari chuan ani mo thang te hming hi chu kan lo ral hriat ve a mel hi ka mu ve phak po ka lo ring lo sim mole tina chi bai non le a ringai tak chuan an bo rok po azang sot hle mai bizari chuan chutia pasal tha meu heti laia local ta chu engemaw om chu ring ama se zot thui du to bik lova bizari chuan vointlai chu engma me pui tur chu po kanei don lo ni hi aron ti chuan kholiana chuan ipte tang chuan sakhila aron phur chhokin pisar vointlai chu kan pasal tha te zara sakhi chek kan hok nge yang chu mole ti in sum hun lama a khai chhokin apo mula thangte le saimoi point aron pui vatin karlo an zom maya an han rep dal mai chu pizarin a mu chuan in sum zo bik to hek lo le alunga chhe tamai pizari in thasung chuan ngoi te u kati palan ni sakhi sa chu soilo sa shim kan elo na hi kumko lai ani to a kan padam lai ka chuan sa te kha kan nyang narin thinam khoveng te chobel po kan ni ve reng sin male tuna ero chuan heti mai hi kan ni ta sia kalau in sum zo lo male min ngai dam te u alo te thuaya saimoi chuan ani chu male o heinang ma chun em ni om pui te nei em alo te fel or ti chuan sum huna tang chuan kanu ka phurmin lo choi thak ro ti ri chuan azui ngala kholina chuan khoi keman ka wa choi thak anga ti na chuak tawada chutia mi khol tang walin aron chhon ta le apura ron choi thak sak tamai chu bizari fanu po chuan makati hle maya in chung aluta pakhat mai ni lovin pathum lai an lo ni le ngal len ala e leo nge he a ma se tu te nge ani ti a hriat lo wang ero chuan a to hoi thunga aruka an lo ral hriat le an lo ngai san ruk em pasal tha thang te chu atakin mu ve ta chu alom ta jok em a kholina chuan thang te nen a chuan rom handai nei to em ati chuan thang te chuan ala nei lo thule an hun ton dana zira in sim rem mai tura angai thu lo sila ani chuan zanin chu lalin kan han tlo chhok phu donem ni ti dan kong thudeu te kan thamai thei sin alo ti ve a saimoi chuan ni hetilai thleng kan kalta chu lain han to chu thang choi khamlama kan han kal don ni ti in alo tui ni ve boka so te e khama chuan thang te chuan an kho a pem thar nam le om lo te an zota bizari fanu chuan pem thar tak chu ka hrelowa ma se kan upa te in a khian tlangwal lian thade mai chu nge maya abak han pem thar an om ka hrelo alo te thuaya saimoi chuan ni e tun lai kan poiral ho awang hian
pem chuak hian tam ru riau maya in khuate hi an ron bo em ti thu amule an ti chuan tunlai borok chu an lo hran ning hle hlui to maya an khuwa tang point pem chuak an ve thu asoya engemaw chen chu an kalchan ni thup ri ngai don ani chuwang chuan an thlen in te po eng man la hril du lova an ril ru boi hle mai lalpa hri lovin ama ro chi la po lo that ngot ma sela an hriat chho huna khua le khua in mel mak theina ani tlat maya han thil ta se ro chi la an khomi le sanga an lo en le an han bel ber upamin alo ni box hinen an lo tran ve viawanga an boi thuyang ti te po chu an hlau hle maya eng tia ti nge tha ang ti in han soi khom nak naka nakina chuan thangte chuan ti hian ti mai u thil dang du kan nei lem lo boka ama ro chi la kan hmu thei dan ol sam ber chu kan thlen in nula hi ni anin thing pur puya som sela a som chho thei chuan a bak chu aron in thil zel to mayang chu tiang ang ni don chuan heti lai kan kalchan po kan thlen in te kan thriat ti ranga yang atia a soi zom le in kan thlen in nula in min pui du lo ni chuan ti dan dang kan zong don ni ati chuan a ai tharat nom hek lo le thangte chuan soi zom le in lalin po khal ri lo mai la ama ro chi la omna te hi upani wangin kan ti sukuk mai mai ang te hloma chuwang chuan kal thri lo phot mai la ho ila kan thelin te min tum photila min pui thei ni chuan naktuka kan ho thei ti na ni mayang ati chuan ni e chu chu thaberang alo ti ve a lalin po kal ta lo chuan an ho le ta zoka in an ho nga an kal chan te kim mai han soi nu chuan an nula chuan khong hai le mai ro chi ra chuan alo tir vel khan min fiam zuk zuk thina a hre ka ring lo kalo som don nia ma se that kher lovin injil thei mai lo em ni heta phei chuan a fel ro kha pasin kan tan phei chuan mi fel takania sin zil ula tok mai thei lovem ni alo tia thangte chuan ni e kan zil mai thei lom ama in ngai dam min dil te ni phei chuan ngai dam thei lo to ni chu kapa po khana du hau lawang chuwang chuan kan that ngei done ka tilawa kan boruak azirte pon yang su ti in alo changa chumi jang chuan no pangtirin thingphur tur chuan anin ti hlo tange nge a atoka athlen in nula le aro chila te thingphur anin zui don ani a jing soi kham chuan ko chuwa chuan ro chila po a thingphur tur mi che zokin somani boka che sol hi tumlo reng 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 mai ni nira ara chung chuan vai bel lo pakolat thlata reivak lawa chuan an thlen in nula po chhok ve in thangte te po chu hongal tura in siamin an thlen in nula chu an zui ve ngala an nula thei tumlo tuk chuan akal hlat puin tu ma kal ngai lo na mola chuan akal puya thangte chuan i thi na mun turi va thang thiam ve male ya lo ti suka ro chi la te po an tum an thleng ta niang thingan sa ri lo po an thei ta an han ngak dewa engte ti chinge wa po tok nge thang tian soi khom lai chuan thing tan rin lovin mi che teri tur tori chon che ta zoka thangte thin rin ma chu aton dam ne ta hle mai an thlen in nu chuan hetiang tur hian ka som lo che tenom pa kalboro alo ti tur maya ani ro chela achak bok mai sia alo phel rok kung to ama po chu in phel le mol maya ma se abo ma che chuan nula kha thala che son to so ti ri chuan a thil ti tum lai chu a chol tir chiang khop mai chutia thil ti tum ron ti boi tu chu atin dim kher mai nung lam hoi che chu mu thiang lo mu ang mai in ameng par ta on mai thangte chuan man na tangin tun thlein iten omin ten omnai ni kho sa in isim theilo ni hi in siam tha to tur ni lain heti ang ril ver ther taknan hian itlan kol kum kho theilo wang chuwang chuan inun na i hlutani chuan hun ka peang che atia ro chi la chuan inena hian ngai dam dil ka ngai lo ka ngai po ka thelo ve ipa cho po ni lo nangma po hi tha che ka du sin aron ti ta ka chuan saimoi ngai dana pele to ma se thangte chuan thianpa ni lo ve ke ma nge hian omdan moi kan zir tiranga mani tho chole theito ka lom na hulo mi te it sik reng renga nun mang ta chu zildan ka thiam lom lo ti sam eta anina ta kha chuan ro chi la hian thangte hi a hne don lo ti rang chuwang chuan saimoi zo kha aron kal se te hle maya ma se adu thang thein tat lo ni thangte chuan chem chu phorin ro chil ithil ti sola in chirna chete ma nei hlek lowa hetiang min ti awang hian ke point kangai dama chan tur che ka hrebik love min tha idu ni lom ni local ta che anti ta piap mai
ro chi la thin rim khomu to lo chuan kha kema ro chi la ipa that tu hian kan that ve nga lo lot yang se tin ron tlan phe ma se entik lai ma a hne lo ngai lo ro chi la ni tlat ari po in swalo chuan ol sam te chuan ro chi la lu chu ala a banam hoin kapa itharau chu zalendar ma chon lim takin leng sela nangma thatu te chu irong bol turin inena karon thlen ta e tin ro chi la lu chu kutle lama kingin kutle lamin chem chu akenga chunglama ban pharin vanlam chu thir ta fanga chutia an thil ti tum ol sam te ya an ti zota ka chuan an thlenin nula po a phur tu te lak sakin khonai thleng an thlale in zin le ngai tura in tiamin an in mang tha ta a thangte te thian ho po enge an ma thleng don ti hramia lo chuan an thil ti tum ol sam taka an zo thei awang chon lim takin an kal zela man mo lu tuk lova kalin sather lo zong ro reum pa in an kala ka tur zong tareng reng chu sakhi pahnih le ram ar pakhat akpor lu chung chuan salmoi te ina chuan lim takin an ridar dar maya sam thang lalina ve thong chuan poi pasal tha te phani chuan thangte chu an lo ngak ran maya an mi nga ber hi an thia chian ema wangin moi lo tak chuan an lu ngam dik lawa thangte da that phota an nulate nu te pawni se mel tha tak khompui kai pui chu an lo hwal lok ve diam to mai sam le pe chuan lal fanu chu piam te hian nei fo maya lalpa chuan han khap ve thin ma se kan lalpa ingam chuang lawang in thangte hi kan tha huna pe chuan i tong zo zo to lawang te ati san mai zela lalpa po chuan poi ram than chak zia le mang chu ma chu a rena me mai tun ma po a boina alo to thin awangin alo be chengam lo mai ani mam pui chuan thangte chu lo ho har hi ti em to maya a thla chu alo vo to mai ani ma se pasal tha thangte hi pasal thadang te anglo takin ahun taka ani a che thin ni